Kawnpui Police in nimin tlai khan sap zu um puitling case 184 leh beer case 33 an man. Zonet thudawn danin Kawnpui Police in zu an man thu hi a tirah puan zar a ni lova, a lo hmutu mi thenkhatin thuthar thehdarhtute an hrilh a. Thuthar thehdarhtute chu Kawnpui Police Station ah kalin thil awm dan an zawt chiang a. Police te hian a tirah chuan zu man an neih loh thuin an lo chhang a, hetianga an zu man thup tumna awm nia lang hi thil dik a nih loh avangin Kolasib SP Pu David H. Lalthangliana hnenah thil awm dan an hrilh a. Kolasib SP hian bawhzui nghalin Kawnpui Police Station a OC charge la mektu chu zu man chungchangah hian thubuai ziak lut a, a hnena theh lut nghal turin a hriattir a. Hemi bawhzui hian vawiin khan Kawnpui Police chuan Zu man chungchangah hian thubuai an ziak lut a, Kolasib SP hnenah thil awm dan an thlen zui nghal a ni. Zone thudawn danin Kawnpui Police Station OC chu hmun danga training lai a nih avangin Kawnpuiah hian a awm rih lova, OC awm loh chhunga mawhphurhna latu pawh nimin khan highway duty-a a chhuah lai a nih avangin a hnuai miten zu an man leh man loh hi a hriatpui lo a ni. Kawnpui Police in zu an man phurtu lirthei hi Manipur lam pan tur nia thudawn a ni a, zu phurna lirthei hi hreng loin Police te chuan an lo chhuah zalen hman tawh a ni.